lung lên rơi xa trên dung van gió là thó các quan xuân văn ai mù bồ lên lên về linh hoa tiếng sưu tên cọc quy trên về em đi cây mặt yang lung lên về bờ in đi xuân anh phải không kịp bốn rem rem khóc mãi. Come on, come on. tàn cái nó phiệt râu chắc đấy đó là cái gì? Phiệt râu chắc rồi. Tàn phốt chân phiệt râu chắc rồi. Hop mày. Bia này kan phải không hi. Buru, ta kan đi. Kong hi khur thato khop mai rem rem mana khir tu te chi bai ule le voina kan khua chal rang lo nan phang ko le zoi zoi don an hi a tuna hianin pu benjamina so thing hun le abu hun kanom meka lai kong thang lok ka hian ni a ani hi so thing chi sang mai alo en ko la a chin dan te point ang lo ve noi mai a chung te chu enge ama nge hian nan soi fi sela a thaw me kumina hian engzat ne ilin kha quintal somvel anyang quintal somvel nia chuan a chi kha ain ang vek lem lo do ami ilin dan te in ang vek lo ki ma ni ta chi tura kan ti hi a chi thadeu a kan ngai kan hlir sanga kan siam sang kan da sanga chu kan linga pi oi te tam deuh te kha da sang bo hun sana eng chuan kan ling sang deuh noi ni chu a chi number 1 deuh te number 2 te number 3 te in a sanin i thlir sang deuh ti na ni mo thi vel ani chu ve thum thleng ang vel om ti na ni chu so thing chi po hi steng chuan a beina sakho me ni kum te ni kum masalam atang te po ni kum masalam khan di te sa ta di hnuai ten linga steng chuan in so thing hi lo zir chiang na sa to em maya chuan in so thing tu hianin a len nei nge len nei loin chin tam zok ang len nei loin tam zok mo chu chu enge chan deuh a len nei khai du vak lo zok nge alung lu tu ka a len nei kha en kola nuama kan han ling zeta kan du ang khan alin theilo wang khan a len nei loin a rem rema kan ling top a len nei chu ni a li lungten a zir ve do nga ya chu mi ni lem lo a bu bi ang do han ling te po kha kanom boka chuan tuna hian i so thing hi enge din mun ni chi la yen kol dan hei atam mel hi mu tur hi ala vak lo ni na sheta yen kol dan tlang puya kha ni han thil thok na che atam hi chu na rol ve thina bitam hi om ma in kan ri chi la wang hin ka chawa ka kap zela chung te chu ani na ti zia om nin kan sia an ma ni nat na azir khan an thian pa hi champhai mi karon thina chu ka kap ar mi ya chong ang kha ka kap thina hei a la zia pui ve ni chon kan sia ani mi thau top mai nge I kap tho em tira achor tira ka kapa bak chu kan la thau voi ni kan thau to mo voi thum mi chu thongai ang tro September tha an thau leng tun thlai chu ata makal du dewen tia ten kan han thau lo ani hi da top si do na pu bena so thing hi
kumin chalrang so thing a chuanin a hmunam pawl tak mai tun din hmuna chuan ania a tam a han eng deuh pupang chi khala om lem lova a enkol uluk boka chuanin khatiang insecticide kan ti te fungicide kan tiang chi te khanin a khat moi to kini kap ve deuh rengem a tir lama khan insecticide hian ka kapa tuna hi chuanin bacteria lam hi a hmuar lam te oma wang khan blue bordeaux in a hmuar kan kapa chuan ka zo sen ka fai sen ani lowa ta chuan saga cycline an tia a hrik om to a khan kan kap saga cycline khan a tha mel rian kan sia hi a lei hmuar vel chu ni moi ti ber a hmuar ti chu a leia khan hmuar a oma chu ni sari vel atang hi chuan a ei chetan an tia a lan atang ani sari chu hma a ka vek kha ngai ni sari inkar ni khata tang ani sari inkara khan ka vek ngai so thing hi atla pin enkol dan te ang lowat a then chuanin a organic lampang ten tima se a chemical lampang han enkol ngai atam chak tak to te chuan a ngai boka chuan nangma po hian chemical lampang kha chu mani nei ve nol thau ti na ni mo chuan lei tha lampang te han pek te nei em nano urea le nano DAP hi ania abaka chuan lakhui theya kan don ang kha thinin ka kap ve mo chung ho chu ani deuh mai abak hi chu man urea pa ngai a phut ang chi te hi kan pelem lo ani chu hei kan mong hianin so thing tun din hna chuan ala nei hrisel thakop maya puyen kol dan hi han ni kum lama po nei thatwa kumin nama po hian hei ala nei tam lem lawa ani hi thim pathil chik mi tak mai ania a en kol dan te hredu kha chuan ani hi han zo deuh top mai te kha a fuame so thing nei mirpol takania en kol uluk boka tha po seng nema tiang hianin avil deuh top mai ni so lam ram lama che sonin pivani te puvana te lo khania so lai son kan lut phei don ani valut phei ve zuayanga chuan pasal tha nen khoi ai mo kan kal ko le don ani
hei chokan ei don chia ei mar charot ania bong sakan adang hi chu ei sa zu te ania adang hi chu sarang ni thok mai tui don khop mai hei cho hola chin chop nem hlom em pathum paruk kan nia ti hian Yang lokal ron sok taruh baru facha kom to em varung bu ki te ki a then chu hnuai leng te a then chu chung leng te ni ti mayang lalu nak mang regular me yang pasal tha te zara hi chaw kan ki le roi maya mal te thama rồi tôi em rèn mấy nè thì hiện ni lên là ấy tụi sopan ngay à chọn này lỡ chọn anh ham vắc vắc mấy nè thì bên xem vắc mấy giờ nhiều ông ta cái này Pon chal rang an tram tui nai tak mai kha hei ai zo la theng tha ti hian kan han la bora kan han check bora kan han a hmuna chuan ti hian han tel fel ta thap maya lungpum ramami chal rang an tram kha hei tui thiang veng puep zo ming lian a ina tuna hian kan han tel fel vel ani hei hin sem dar le tur te nia aizol tukin jinga kan dak kha hei tun zanin a hian a theng thlave man ta reng mai in kalpona te kong te thatwa alo mom khop mai hei sama an tram tui hang hi hop donem mati top maya hang tui view turanga yang rùa sur sâu châu ăn tan sống hoa là hay ăn pon lút tục đâu nè khal tu hiền là master em ạ cắn vội đâu nè đâu mấy à kinh liệt ta sử dụng dậu rồi ngã cắn sử dụng dậu cần thêm về lại mấy dễ đó lì rồi rõ chú lì thế rõ chú yếm đủ khóc mà ya off road tất lan chỉ turan tuan sim sim off road tất lan turan tuan sim sim lì lem lâu cho nên lì hi yếm về đủ đâu à sẽ nuông phiền dễ lên đi rider tan phê chân nuông lê zua tăng rider pa ngày tan phê chuan clear tu te min lo hre thiam lok ula tun kar chu hei vlog po an timu man hlei thei lowa chiat tok chung kwa pahnih lai mai an oma pu khol ro thang le pu lal eng moi te chuan chatun ramin pan sana chalrang nula le tlangwal te po mithi lumen ngai in zan hi lai mai tlai war ngai an oma lo lama po kan che chuak hlei thei lo in mi hriat thiam na kan ron ngen lo tho te lo lama han chet vel na kha hun kan nei lo wangin duangin video te po kan ron ti chip chiar thei lo ania kar le lama chuanin video hmuhnawm zawk lo lampang vlog na te po kan ron da chiang do tur te po han ngai la a thaw me mithilumen zan hianin nula le tlangwal nu le pa then khat te po kan ha khop maya chu
ten i wang chon lo lama han che chok tur khan om lo wangi kan vlog po hi kan han ti thei lo ania tin ka oma ngalpuin min juk bok nen ka khua sik dawa chuang chon vlog po khak khami chin khakan ti thei ania khua sik deuh rum ma chuang chonin karon ti chun zom thei lo ani ti lai kha in che thiam na karon di la kan mi thi nei boral ta pula leng moi phei chu tlang sam lama tuizem chunga che tok kha ania thian pa chan tum da lama anun na chan hial ania pula leng moi po we me chuan kan sun tak zeta thian chan thingam mizo pa hetiang kan nei hi kan in chuang ve hle bokani chuti rol chuan akal san tak anu pui fanau te po an leinat om hle bokani chuan tungkar chungin mi thi pahnih lai mai vui an liam an nia khor chung te kan tor pui tak zeta chuan in rin ye jing khanin konveng zola VCP pusi chong lian chuan I-Day Independence Day polin Indian National Flag apot para chungchu mi pui kal khom ten lom takin I-Day po chalrang khopuya chonin ro pui takin jingkara kan hmang zo ve ni ti kha karon tar lang bokani chon hulam chu na thona hun ain hong meu lo ni avoin chu tlade urang maya chuan chunin han va ko le te po chakam te rang nen or chu kong vele khonum lo lu tuka chuan chun khati chin jong khani phot mai te se han kan kol de han va kol de vak te po achakum angren khop ma voin chu khuai na sir tas chi boxi lo fa duangin video thui te pokan nei thi don talo ni khati jong khani phot mai sela mi lo clear tu te chunga lom thu kan soya hin zawain ni man do mu tui mang thave kule